Vawiinah hei hun tha deuh mai kum thar thuchah han sawina hun te Lalpan min pe a, a lawmawm hle mai a. Hmasain Lalpa Isua hming thianghlim fakin awm rawh se. Kum sanghnih 24 kum thar thuchah sawi tura ka inbuatsaih hian ka thinlungah Pathian thu tam tak a lo lang a. Chhungkua Kohhran ho ten, mimal tin ten a enge kan hlawkpui ber ang, enge kan tangkaipui ber ang tih te kha ka thinlung a awm a, thil tam tak sawi tur a awm thei awm e. Chung zawng zawng chu sawi dawn ila hunin min daih dawn lo va, chuvang chuan Bible chang hmun thumah han chhiar ka duh a, a hmasain thufing te bung 60 chang thum thu kan chhiar hmasa ang e. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh tichuan i thil ruahman te chu tihngeihin a awm ang, a ti a. Zawlnei Isaia lehkhabu bung 40 ah hian lo chhiar leh ang a, Isaia bung 40 chang 29 atang hian chang 31 zovin, Chau hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah ang a, Tlangval te pawh an tlu der rang. Lalpa nghaktu te erawh chuan an chaknu an an chakna chu an siam tha leh ang a. Mupui te angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang tih leh hetah Philippi bung thum chang 14 Chang 12 atang hian kan chhiar teng 14 thlengin hmu tawh reng in ti ka ni lo a, famkim tawh reng in ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute u manah ka inngai lo. Amah erawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin, Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawm man hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. A thu thianghlim ka han chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Psalm ziaktu chuan Psalm number 37 changa khan i awm dan tur chu Lalpa chungah ngat ngat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang a ti a. Psalm number 90 chang 12 ah khan kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che tih thu kan hmu bawk a. Chutiang chuan kum 2023 kan lo kan lo hmang ral ta a. Mimal Kohhran chhungkua pawl ho anga kan hman dan zawng zawng kan nun ral ta zawng zawng kha chhui let tlak loh tam tak a awm ka ring a. Lungtileng zawng Lungduh te thenkhat chuan kan then a, kan nu leh kan pa te, kan pi leh kan pu te, kan tu leh kan fa te, kan hmangaih te kan inthlah liam kum 2023 chu chu mi chutiang ang harsatna tawk te tan chuan hriat reng tur a lungchhiat thlak zawngin a nih ka ring a ni. Mahse, Tirhkoh Paula chuan Korin lehkha thawn pahniha bunga chang 17 khan, Tu pawh Krista a awm chuan thil siam thar a lo ni a, thil hlui te chu a a lo ral ta ngai teh u, a lo thar ta, a ti a. Thil hlui kan kalsan tak zawng zawng kha chhinchhiah tlak tam tak a awm ang a. Mahse, kan nun tibeidawngtu leh Keimahni nun min pawt hniamtu ah hmang lovin Tirhkoh Paula'n chung lam Pathian kohchhan lawm man hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni a ti a, hnung lama thil awm theihnghilh a tih kha a bik takin inhuanna thinlung kan lo neih zawng zawng te. Itsikna leh elrelna thinlung kan lo neih zawng zawng te kha theihnghilh a tha a. Unau kan inhuatna te, nupa kan inhuatna te, rawngbawlpui kan in itsikna te, khang zawng zawng kha kum hlui hian liampui sele kum thar ah hian hun hlimawm kan nghah kum thar lawmawm chu a lo thleng. I zai ang hlim takin aw tih ang mai khan he kum thar 2024 hi hmang turin Kohhran hote inbuatsaih la tih lai kha kan duh zual lai chu a ni a. Ni, kan Bible chang han chhiarah khan thufing bung 60 chang thumah khan i hna te chu Lalpa kawl tir rawh. Tichuan i thil ruahman te chu tih ngeihin a awm ang a ti a. 2024 ah hian enge kan thawh dawn? Then chu zirlai te kan ni, sikul kan kal leh ang. Kan zirna kawngah pawh Lalpa nen, Lalpa hre reng chungin zir ila. Politician pawhin mahni pumpui tang hma chauh ngai lova Lalpa nen Engkim mai ram rorelna khawl kan khawih chuan kan dawhkan a lo thianghlim ang a. Sorkar hnathawk leh sumdawng te pawhin kan hnathawh nitina kan file ah hian Lal Isua Krista hre rengin kum hluiah khan tih dik tawk lo kan lo nei a nih pawhin kan file kalphung zawng zawng hi ti danglamin rilru thar ngaihtuahna thar nen he hun hi hmang turin inbuatsaih ila. Ka va duh teh lul em? Tichuan, ka Bible chang han chhiar pakhatah khan engtin nge sawi? Zawlnei Isai lehkhabu ah khan kan han luhchilh thung ang a. Ni, chau hnenah chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin a ti a. Lalpa tih chak ni hi a va hlu em? Christmas kan hmang zo chauh a, Lalpa tih chak nih hi a nuam hle mai. Mizoram Kristian Kohhran ho chhungkua pawl hrang hrang ten Christmas kan hmang zo chauh a. Khatah khan Christmas hlimawm tak hmangtu te nuna thil lo thleng tura thil lo thleng thin nia ka hriat a chu. Lalpan Mari a hliah khuh kha a ni. Hliah khuh ngai rawngbawltu, hliah khuh ngai nupui, hliah khuh ngai pasal, hliah khuh ngai nu leh pa i nei a ni maithei. Hliah khuh ngai fanu fapa i nei a ni maithei. Hliah khuh ngai monu i nei a ni maithei. Hliah khuh ngai politician rawngbawlpui thawhpui i nei a ni maithei. Hawh u, i inhliah khuh teng u tih hi kan sawi leh a ni. A pawimawh hle in ka hria a. Tichuan kan chauh na zawng zawng ah pawh Lalpa ah chakna siam thar leh ila. Helai ah hian tleirawl te meuh pawh an chau in an hah ang a, a ti nih chu mawle. Ni, thalai te pawh chak lo chang nei kan ni a, kan chau thin. Tichuan a sawi zel a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktu te erawh chuan engtin nge sawi? An chakna chu an siam tha leh ang a, a dawt chiahah hian mupui te angin thla in an thlawk chho vang a ti nih chu mawle, a ropui hle mai. Mupui chanchin han sawi zawk dawn ila a tha ang e. Mupui hre lo, Zofate zingah kan awm ka ring lo. Mupui chanchin zir mite ziah hmun hrang hrang ang mi ka chhiar a. An dam chhung rei zawng hi thenkhatin kum 60 te ni e an ti a, ziaktu tam zawkin kum 70 a ni an ti a ni. Tichuan mupui chu kum 40 vel a lo nih hian a lo chau ta thin a. A tinhriam tak pawh chu a sa ei tur hram nan chuan a lo chak tawk tawh lo va. A hmui zum leh hriam tak pawh chu a sa ei tur han thial sawm a, chutiang ang han chin vel nan chuan a tha tawk tawh lo a ni. Tichuan mupui chu tlang sang takah a thlawk chho va. Tichuan. Bu a chhep te te a. Bu a chhep te te a, chuan lungpui bu a chhep chhep zawh chuan lungpui zawl ah a va fu vu mai a. A tin hlui tawh, hriam tawk tawh lo chu lungpuiah chuan a tat a tat a tichuan a lo ral tial tial a. Tichuan a hmui zum tak a saseh tur, a sa ei tur a chukna thin khang zawng zawng pawh kha a lo hriam tawk tawh lo a, lungpuiah chuan a va tat a va tat a tichuan a hmui kha tian a ti a ti a, a tawpah chuan a hmui zum tak te chu a lo tla zo ta a. Tichuan a bu siamah chuan a thlawk lut ta a. Tichuan a thla sei tak mai chu tihian a khawng a, a thla hlui khang zawng zawng kha a lo ṭi chum chum a. Tichuan ziaktute sawi dan ziah danah chuan niza sawmnga thlanga chhungin a hmul lo ṭo leh nan leh tin thar te hmui zum tak, hmui hriam tak a lo nei leh theih nan te a inbuatsaih a. Tichuan thlanga a nghah chhung chuan mupui chu Thla thar a lo nei a, tin thar a lo nei a, hmui hriam tak mai a lo nei a ni. Chumi hma chu a hram duh lo va, a bu ah chuan a bawk hle hle a tumah a cho thei lo a ni. Hringnun khawvelah hian unau duh tak te u kan chau thin a ni tiru. Kan awng rawp a kan chau thin. Ka nun a chau, ka beidawng kan ti fo thin. Mahse, Zawlnei Isai chuan Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a. Mupui tengin thlain an thlawk chho ang a, hah loin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang, a ti ni. A ropui hle mai. Lalpa nghaktu. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang. Engtin nge kan siam tha leh ang? Lalpa ah kan tlan lut ang. Lalpa ah kan intuai hriam ang. Lalpa ah kan tlu lut ang. Tiru, Lalpa a tluk luh, Lalpa a tlan luh hi a lo him ber mai a. Kum a lo thar dawn a ni. Kan khawvel dinhmun kan hria a. Khawchhak lamah Russia leh Ukraine An indo reng a, nunau pawisawi lo tam tak thihna kut vawtin a man a. Kan chhak lawk Myanmar ah ram chhung buaina, politics, inngirnghawhna avangin harsatna na men lo a thleng mek a. Kan thenawm state Manipur ah chutiang bawk chuan chi leh chi inkarah buaina a lo chhuak a. An kum hlui hman zawng zawng, an hman dan zawng zawng te ngaihtuahin a lunglen thlak loh ngawt mai. Israel ram ah ni se Gaza ah Hamas leh Israel te IDF, Israel Defense Force, te an inbeihna avangin nunau pawisawi lo Mi za tam tak a sang tel an boral mek a ni. Chu chu tunlai kan khawvel hi a ni a, a him lo a, him lai reng reng a awm lo va. Marawh chu kan himna chu kan Pathian thu chuan Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mifel chu tlan lut a him thin a lo tih ang khan Lalpa ah tlan lut ila, nun thar nei turin kan chhungkua inbuatsaih ila. Step khatin kum thar hi i pen ang aw. Zirlai te pawhin pass ni ringawt lo, quality education kan mamawh chumi ti tur chuan i zir teng u. Hnathawh peih loh avanga lehkha zir ngawt kan nih chuan kan hlawhtling dawn chuang lo va. Chhungkua pawh Lo nei mi kan nih chuan tum fel tak neiin kum thar hi hmuak ila, project fel tak neiin kum thar hi hmuak ila, sorkar hnathawk pawhin kum thar ah hian kum hlui 2023 ai kha chuan 2024 hi ram tan enge ka thawh theih, tangkaina ka neih. ti ila. Politician pawhin ka chhungkaw tan ni mai lo, ram mipuite rawngbawltu ka ni tih inhria a, chutiang ang hawi a Lalpa ṭihna nena rorel turin inbuatsaih ila a duhawm hle a ni. Kan ngaihtuahna kum hlui ah khan sual rawng i lo bawl a ni maithei. Kum thar 2024 erawh hi chu i tan kum thar hlimawm lo ni sela, chumi atan chuan hei hi ka thutawp nan han sawi ka duh a ni. Ka sawi thin ropui ka ti a. Chu hla chu helaiah hian kan en lawk ang a, hla siamtu pakhat Khawngaihna mak mawi leh duhawm tih phuahtu John Newton-a kha sala sumdawng thin lawngah chutianga ti thin a ni a. Pathian a zawng ngai lo a, a hre ngai lo a ni. Mahse, nikhat chu John Newton-a thinlungah Lalpa a rawn inlar a. Lalpa khawngaihna hi chang thei tawh dawn lo a inhriat hnuin ka ngaidam tawh che sin tih te a thinlungah a lo thleng a. Tichuan, John Newton-a chu misual sala sumdawng thin tih kha hla phuahtu ropui, thuriltu ropui a lo ni ta a. A hla phuahte zinga hla duhawm tak mai kan neih. Mawi taka Rev. Liangkhaia'n a lo lehlin chu, Nangmah thil ropui ten sawi Zion kan Pathian khawpui a thupelh tawh ngai lo khan a siam che ma chen nan. Chatuan lungpuiin nghat chu engtin nge, engin nge ti nghing ang che? Chhandamna banga inhungin i hmel mah i hlau lovang. Chhandamna bang Lal Isua Krista inhung tlat chhungkua. Chhandamna banga inhung tlat nupa, chhandamna banga inhung tlat zirlai, chhandamna banga inhung tlat unau, chhandamna banga Isua Krista chhandamna banga neia inhung tlat kohhran kan nih hi a va pawimawh teh lul em. A chang hnihna ah chuan en teh chatuan hmangaihna ah tuinung lui te lo chhuakin i fate zawng zawng a chawm a. Israel fate an zavai a, Aigupta ram atanga Kanaan ram an pan khan nu naute an ei in tur mana vanreng Lalpan a pe ang khan Lalpa Isua Krista ringtu te chu Lalpan van mana thlarau thianghlimin min chawm a, min awi a. A khawngaihna thil tih theihna ropui tak mai thuthlungin min hung zui a. Chung zawng zawng chu tlakchham hlau lovin Lalpa Isua Krista thuthlung thianghlim avangin Krista Thlarau Thianghlim zarah hmalam pana kal mai tur kan ni tih kha kan sawi leh a ni. Chutiang lui a luan chhungin tunge tui halin chau ang a ni. Lal Isua'n Samari hmeichhia nena an inbiakna ah khan Samari hmeichhia khan a hre chiang lo va. Lal Isua'n Samari hmeichhe hmaah a inpuang ta a. Samari hmeichhia, Samari mite leh Juda mite chu inbiak thian loh tluka ngaih a nih laiin Lal Isua'n Ama hnen atang lo a lo chhuak tu lo chhuak tur tui nung lui chu chu an kaw chhungah a chik chho vang a, kumkhuain an tui hal leh tawh lo vang a ti nih chu mawle a ropui hle mai a. Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim hliah khuhna hnuaiah kum thar hi hmang turin inbuatsaih la. Chang thumnaah a hmun tin velah te chuanin ropuina himna turin Mei leh chhum te in lar Lalpa a hnai tih hriat nan ni. Mei leh chhum te in lar Lalpa a hnai tih hriat nan eng leh hlim nuam chuan hmu nun nan mana chuan ring a Lalpan an nia pek chu a ti. Mosia Sinai tlang a lawn khan Lalpa hmel ropuina a lo lang a, a hmu ngam lo a ni. Mihring mihrinna lam atanga Lalpa hmel kan hmuh ngam loh hi Thlarau hriak thihna hnuaiah chuan Johanan Patmos thiar karah khan nun tharin Lalpa nen an intawhna hmunah khan a hmel chu nisat vang lai ang a ni. A ropui, a va hmel tha dawn em. A hmel a tha ni. Hla siamtuin ka lal hmel tha ka hmu tih ang mai khan keini chu lal hmel tha te lal hmel tha i te tih hming in phuah ve bawk thin mai ila kan lal hmel tha lal Isua chu kan tluk zo lova ama rawh chu ama mawina avangin a thuthlung thianghlim avang leh sual ngaihdamna kan chan avanga thlarau thianghlim kan dawn zara lal hmel tha a te lal hmel tha i te kan lo ni ve thei ta a Chuvang chuan kum hlui kha thlah liamin kum thar 2024 hi hmang turin Kohhran hote hlim taka hmang turin inbuatsaih ila. Chutah chuan kan sual zawng zawng phurtu Lalpa hrerengin Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaia min tel tir chuan khawvelin min hmusit mahse i hming chauh ka chhuang ang e ti thei tura kan inbuatsaih a va pawimawh tehlul em. Lalpa hming chauh chhuangtu khawvelin min sawi a ni mai thei. Kan thenawm khawveng ten kan chhiatna lai zawng zawng kha an rawn pir chhuak a ni mai thei. Mahse Lalpa Zion khawpuiah chuan khawngaia min tel tir chuan khawvelin min hmumsit mahse i hming chauh ka chhuang nge ni ti hian a hla chu ti tawp ta. Khawvel lawmna a ral mek a ropui leh mawina nen Zion fate chauh lo chuan lawmna tak an nei lo e a ti ang hian kan nun hlui kum hlui te thlah liamin nun thar rilru thar ngaihtuahna thar nen chunglam Pathian kohchhan lawmman hmu turin kan intlan siakna kawngah hian tlan ngat ngat ila tah chuan hahdamna chawlhna awm dawn a ni tih hriain kum 2024 lo thleng mek lo thleng tur hi mimal chhungkua Kohhran hote hlim taka kan hman theihna turin a thu thianghlim ka sawi te kan zatan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.